tuk chuak nuam ule vậy nun kong ruai tua tan pathian ram khotlang nun ho na a ti kan ngai thla ho le do nanga he vậy na pathian nen kan in pol na atana le kan nun kong ruai tua tan kan lo mang tangkai le theu don nia amasa in chan chin tha luka jiak bung som chang riat le chang ko thu hi lo ngai thla masa ila tin khua in lu na apia nga an lom che uchuan an hluya piang che uchu eyang che u an khua dam lo om te po ti dam ula an hne na pathian ram in kianga lo thleng ta tiang che u lalpan thu mal som ro se amen pathian ram chu lali shu lal na le thu nei na mun seina ni a khotlang kan nun ho na hian lo thleng ro se ti kan du'a chu chu kan tong trai na le kan aw hla te poni thina kan khotlanga Isu Krista lalber ro se te kan ti thin nima sela pathian ram hi nuna thleng turani a khotlanga cheng ho mi mal rang rang nuna a thlen masak phot lo chuan kan o ngoi pathian ram hi a thleng ngot theilovani lali suana zirtir som le patni te atir chu don khan an zom nge tur thupoi mo tak mai asoyani kan chirang khan khua in lu na apia nga an lo lom chi uchuan ti in asoya pathian ram din na tura lali suam man ruwa zirtir te hi mi pa hlir som le patni anni a lalpa agent te anni lalpa ambassador te anni a hei hian pathian ram din na tura a chan chin tha keng tu te an lo welcome hian pathian ram chu lom takin an lo poma an nar lova an du ani ti an lan tir thina chutiang anga pathian ram lom tu te an lo ni chuan an hne na thleng turin ati a chutianga thinlung in hong te nuna chuan pathian ram in kianga alo thleng ta tiang cheu ti thupek hilali suan aken tir ta ani khopakhata hian tuyan khuapa a khua na lei chunglanga chuan mong triak te hi alo tova maya pot phoi turin an ti thina nima sela an ui de utlat maya alo len huna a hlim nuam tur te anan suang tu a an tira an ngai mo tatlat lo mayani alo re deuh dewa zung te a han hreu tan ta a ti chuan a topa chuan a zung ina kuatereu te a han hreu na chu tuin hleta aron manga alo thang zela a topa mong kung zung chuan an tui khua chu aton ke hlek hlega tuye put ta fo maya ti chuan a topa chuan ain sa ta hum maya thanglama huan thlai le a thil hlutak tak ati che thlata tro mayani antiani zorama hian ring tu za somriat pasari parsen kan omeka pathian thu a al ne viau tur le pathian ram chu hetiang bak hi ani theidon em ni le ti tur khopa nuam ni om tak hian ni tiro nima sela pathian ram mel hi alang tok lo khop mai biak ina kan om lai chi hianin no pang nung chang a rei lo te chung than tiang deuh chau hianin biakin pon lama chuanin sual lama kan nin hlele fu thin maya mong triak ngai mo lo ang chi khan sual te kan poi sak lo na hian kan nun a ei chia a sual lian jok min ti tir thina ni lali suwa alal ber na nun parsen hi Christian parsen ai hian aniam fe ani ti hi kan pom phot a thain ka hria a sual dian kan ko ka sual rim nei kan hua a kan tong traya sual te de uzo ka NREGS mangte ration card mangte van tlang le thenom teram ne karan chungte kharau thiang lim du lo zong thil te kan ti phak tok china poi sak lo na in kan khata
kan nun hi a corrupt lang ma lali so du ber si in tharau pol na thalel hle si hian kan thlang ber le chuang si lova kan ka chuan a thlang thin kan nun tak takina azon hi chu thil dang ani le fo thina akong kan intipinga kan ram khotlang le ko ran that lo chan kan zonga kan in pu to na ma ni kan in kok le du chuang si lo chutiang ang nun na wang chuan pathian ram hi a thleng thei lova pathian ram a thlen na dal tu hi he zo ram ring tu te jinga hian kan ni fur mai ani vena hian thil dang zong aya i su thlang tu kan ni si lo chuan hlim tum chiam te ti sa abe chiam te hian hlim na bak tharau ra tak a ring chuak zo lova angaya omze nei thui lutuk lo hian in bu kan leta chutiang vel chuan zoram ring tu te kan tal thin chu wangin kan nun le angai hlut zong te hi lalpa du zong ni sela pathian nen kan in kar in lai chin na te hi fel fai sela clear kak mai sela apoi mo em chu pathian ram thlen na turatan apoi mo tlatani ti chuan chutiang nun in honga chuan pathian ram malo thlenganga thenom tenen kan in remanga ma ni te zia kan in muto anga lalpa len zia le aropui zia kan mu fia to anga chutiang ang pathian ram thlen na nun chuan i siwa achoi moi don ani lalpa tan lungchim takin lali so Krista chutiang anga chuan lungchim takin lalatan kan thlang to ang vena hian pathian ram khotlang nun ho na a kan ti hian nun ho na tinom tu chu mi mal nu na pathian ram kheng fuan kho makha ania wangin ke ma ni mi mal nu na hian pathian ram kheng masa sela ti chuan kan khotlang anuamang ruk a om lovanga atiang chuan khotlang nuam tak Salomic Society kan din tharle theidon ani chungzong chu kan nuna i suwa alal ber chavin a thleng theyang chumi tur chuan kan in huam angai ani lalpan athu kan zatan malsom ro se amen itong tayang lalpa kan pathian chungnung bermin mangai tu tukina hian kan khotlang nuna hian iram lo thleng se ti kan du hle mai kan thlen tir thei ani silo chuwang chuan mitin thin lunga nangin lal na lo chang le la lalpa khongai takin mi mal nuna lal na ichan na mun chu nangin itharawin min ti che la khotlang nuam kan nei the na turin lalpa nangma za na le tri na le ngai poimo na le du ber na kan nuna hian atharin min pele hlomang che iram ro pui takin lo thleng ro se min mangai tu lali so Krista mingin kan dile amen.